chibai vek ule voina chuan met magic bukhatna zirlai pakhatna pian hmang le hmun ol lua zat kan zir don ani ahma sabera chuan chung le pon kan zir don ani chung le pon han ti teule enge chung ni a enge pon ti kha kan zir don ani milema hian han en ula hei voi kha chu arappa le asabeng tung kha anzin ani thasiklai ani a thalera khan anzin a zan kha lo ni a ti chuanin puan in an kaita ni puan in an kaya an pahni khan puan in chung an leng lawa arappa kha puan in chunga khan a oma kamel kha puan in pona a oma ni kan hrethiamem arappa puan in chunga oma kamel puan in pona oma ni ti chuanin kamel khanin kahong hi puan in chunga khan kanon da theyange pon hi votsia ti apu hne na khan ti chuan apu po khan alo khongaya ole I ngong chu chunga non da ta che atia chuanin kahong sei khanin alu ngong chin kha puan in chunga khana da apu nen chuan arappa nen chuan puan in chunga an omta ni kan hrethiamem hei ta hian no a oma no pona mol a oma ni no pona mol a oma no pona mol chu no chunga kan da don ani no chunga mol kha ti hian no chunga mol a omta a no pona ti hian no pona mol a oma ni kan hrethiam ti ru ole in bag kha in dokana khan handa teule in bag khain dokana da ula ti hian ti chuan in bag kha hong ula a chung kha han en teu a chunga khan box a omem in box om ti ru in box kha in la chua kanga ti hian in la chua kanga bag pona khan in da don ani ti hian ti khan bag pona box kha a om ani in box kha bag pona oma ti chuan box kha han la le vek ula in bag chunga han thun teule ti khan box chu bag chunga a om ani kan hrethiam ti ru acha a dot le a kan local lenga te zok le lian zok kan lo zir le don ani enge te zoka enge lian zok milem hi han en ula tui vok hinge liana ui te hi tui vok hi alian zok ani tui vok hi alian zoka ui te hi a te zok ani thil pahni khai khin nan hian zok ti hi kan hmang ani thil pahni khai khin nan zok ti hi kan hmang ani I chuan ani le heta hian ring pahni ka kenga a sen le a pol ring sen le ring pol ka kenga khoi hinge lian zok le ring sen nge ring pol hi lian zok ring sen hi a lian zoka ring pol hi a te zok ani te le lian zok chu ti khan kan hrethiam ti ru tha a dot le a chuan lian ber le te ber ngun takin han en ula picture hi milem hi ngun dewin en ula ta hian ui te le zo te le sa yan omani ti chuanin han en ulan zinga hianin enge lian ber le an zinga hian sai hi a lian ber ani sai hi a lian bera an zinga hian enge te ber zo te hi a te ber ani milem hi han en le wang teu thei chi sang a oma don fo te cherry te strawberry te omani ti chuanin an zinga hianin thei zinga hian eng thei hinge te berle cherry hi a te ber ani ani le enge lian ber don fo nge strawberry don fo hi a lian ber ani ti khan lian ber le te ber chu kan lo hrethiam le ta ti ru ber ti kha thil pahni aya tam khai khin nan kan hmanga pahni khai khin nan khan zok ti kha kan hmangani a dot le a chuan nai zok le hla zok kan lo zir le don ani
milem hi kan en lenga inlem in hmu em inlem a oma abula sawa thlok in hmu em sawa pahnih a thlok ani sawa sen no le sawa eng an thlok ani tichuanin an zinga hianin a khoi zawk hi nge in hnai zawk le in hnai zawk a om tu zawk nge a sen no nge a eng hi le adik a sen no hi in hnai zawk a eng hian in a hlat zawk ani hei hian a hlat zawk a hei hian a hnai zawk ani a dot le kan en tur chu hnai ber le hla ber a dot le a kan zir tur chu hnai ber le hla ber ber tia khan engzat nge khai khin kha thil pahnih ai tam khai khin nan khan ber kan hmangani milem hi han en ve le wang ula pipu in hmuem he ta hian thinga hian pipu khan suya ti chuanin abula khan no pang an omani ta hian mi pa no pang a oma he ta hian hmeichhe no pang kawr sen no ha oma he ta hian balloon keng hmeichhe no pang a omani ti chuanin han en wang ula an zinga hian tunge pipu hi hnai ber le mi pa no pang hian pipu a hnai ber ani ti chuanin ani le tunge pipu hlat ber le hmeichhe no pang kawr sen no ha nge balloon keng hi hmeichhe no pang kawr sen no ha hian pipu a hlat ber ani mi pa no pangin pipu a hnai bera hmeichhe no pang hian pipu a hlat ber ani kan hre thiam ti ru ole a dot le a kan kal le ang a dot le a kan zir ho tur chu chung le hnuai enge chung enge hnuai ti kha kan zir don ani milem hi han en le ila milem hi han en wang ula dawhkan chungah hian enge om le dawhkan chungah hian fan na omani dawhkan chungah fan na oma fan hnuaia enge om fan hnuaia dawhkan a omani dawhkan chungah fan a oma fan hnuaia dawhkan a omani milem hi han en le ula mi pa no pang in hmu em mi pa no pang hi khoya nge om le mi pa no pang hi dawhkan chungah omani ti chuanin bag in hmu em khoya nge bag a om le bag chu dawhkan hnuaia omani kan thiam hle mai ti khan chung le hnuai chu kan lo hre thiam le ta a chung ber le hnuai ber kan lo zir ho le dawi ani enge chung ber enge hnuai ber ti kha kan zir tur chu ni milem hi han en ula mi pa no pang kawr pawl ha le kawr serthlum rawng ha le kawr eng ha kha anin fiam ani tawlhpahrit a an tawla heta kawr pawl ha hi tawlhpahrit atangin a tawlh thla a lei ala thleng lo a heta hian kawr serthlum rawng ha hi a tawlh dawn mek a heta kawr eng ha hi lei atangin tawlh turin leihlawn a lawn dawn mek ani ti chuan han en wang ulangun takin tunge an zinga hian a chung ber a om le serthlum rawng ha hi a chung bera a oma ani le tunge hnuai bera om le kawr pawl ha nge kawr eng ha hi hnuai zawk kawr eng ha hi hnuai bera omani lei kha la rapa hnuai bera omani an thiam hle mai tuna chuan lir le tleng thei lir thei le tleng thei ti kan lo zir dawn ani enge lira enge tleng ti kha kan zir dawn ani hei heta hian dawhkanah hianin thil chi hrang a oma ball te scale te lehkhabu te purun sen te thil chi hrang a oma ni hetah hian enge lir theia enge tleng thei kan lo en dawn ani abul hmasa bera chuan hmarcha lem hei hmarcha pui lem ani a ama hi amum ani a pian zia hi pian hmang mum ani a lir thei nge a tleng thei kan lo enang a lir ani hmarcha pui kha a lir ani ti chuan hei ball ani a ball chu amuma
kil anei lawa alir nge atleng theyang o engin rin zok le alirang nge tlengang o kan endona ni alirang nge tlengang o bol chu amuma alirani chuan hei hi no re ani a eraser tlai hi a pheka kil anei bokani no re chuan atleng ang nge alirang ti kan lo en le don ani heta hian kan da lenga no re chu atleng ani atleng chuan hei bom ruak bom thil bom ruak ani a hei hi tlai hi a pheka pian hmang hi a pheka tlampo pheka kil anei boka alirang nge atlengang kan lo ti chin le anga bom chu he bom hi atleng ani purun sen hei hi purun sen ani a amuma kil anei lo alirang nge tlengang kan lo en le ang alirani ti chuan heten scale a oma scale hi a pheka a pan boka kil aneya alirang nge atlengang o ta hian kan lo ti chin le don ani heta tang hian scale po atleng ani tikhan heng ho hi an lira thil mum ho pian phung pian zia mum ho kha an lira thil phek kil nei thil phek ho kha mum lo phek ho kha an tleng ani kan hre thiamem heng ho hi an tlenga thil mum kha an lirani kan hre thiam tiru tha e adot lea kan zir tur chu kan vela pian hmang nei chi hrang hrang te kan lo zir ho le don ani hemilem hi han en ula a bial ani circle ani circle han ti teule circle chu a bial ani hei hi square ani sirli aneya a inchen vek ani square han ti teule square ani hei hi rectangle ani a sirli aneya asir pahnih hi a inchena asir pahnih hi a inchen ani rectangle han ti teule rectangle ani hei hi triangle ani a sir thum anei ani triangle han ti teu triangle ani han hoi kwal ula hetia ang circle pian hmang nei hi in hmu em han en kwal ula banga kan fen khi circle pian hmang nei ani square pian hmang nei in hmu em hetia ang square pian hmang nei hi in hmu em sana kan sana tar khi square pian hmang nei ani han hoi kwal ula rectangle pian hmang nei in hmu em hetia ang rectangle pian hmang nei hi kan green board hi rectangle pian hmang nei ani le triangle pian hmang nei in hmu em han hoi kwal ula triangle pian hmang nei banga kan poster tar so triangle pian hmang triangle lem ani banga kan poster tar so triangle lem ani di chuan adot le chuan 3D then khatte pian hmang nei 3D tin an kawa I chung ang then khatte chu kan lo zir ho le don ani ama sabera chuan sphere chu he ball hi sphere pian hmang nei ani sphere ani hei hi he ball hi sphere ani cube he bom hi cube pian hmang nei ani cylinder
cylinder battery ani a hei hi cylinder pian hmang nei ani hei kan hu thiam em cone he ice cream lem hi cone pian hmang nei ani ice cream hi cone pian hmang nei ani tikhan Judy le Chi di pian hmang chi sang sang te chu kan lo sheta a dot le a chuanin thlan chua ti tur kan lo nei ta a thlan chua ti hmangin activity kan lo ti don ani milem hingun dewin en ula pian hmang in ang nei te thlang chuak la thai zom ro milem tam taka oma ta hian mi pano pang hianin tuna kan huang khan spear te cube te cylinder le cone shape kha kengani khang pian hmang nei kha kengani ti chuan heta han milem sang sanga oma chuta tang chuan heta mi helaya mi le heta ta hian kan thai zom don ni pian hmang in ang nei te kan thai zom don ani cube phi khoinen ngein an le helaya brick khi in angem o brick nen hen anga kan thai zomang ani le he nen hian in angem in ang lo tru ani le helai box de cube phin angema pian hmang o ain angani kan thai zomanga ani le helai flash bur hi helai flash hi eng pian hmang nei nge o cylinder ani cylinder chu heta hian oma cylinder ani heta han ser thum lema oma eng nge le eng pian hmang nei nge khi spear ani o spear ani le hei hi ice cream cone hi cone pian hmang nei ani ball hi nge ni le o spear ani spear heta hian ani le heta paper shwal mum hi enge le o cylinder ani heta cylinder chuan hetain balloon a oma balloon hi eng pian hmang nei nge le spear ani ani le heta lukhum hi eng pian hmang nei nge le o cone chuan pencil a oma pencil hi eng pian hmang nge cylinder pian hmang ani don fo a om le heta hian eng pian hmang nge le spear ani spear ani tikhan kan lo thai zo ta a kan thiam hle mai a dot le kan lo kalanga thai zom tur ani ta hianin rin chunga hian thil lem chi sang sanga oma rin pona hian thil lem chi sang sanga om boka ngun dewin kan enanga hei hi pian hmang in angte kan thai zom don ani he ta hian tomato oma tomato hian enge a an puile engnen nge in an le tomato hi ball nge chalk nge balloon hi o balloon nen hian in angani tiru balloon nen in anga ani le hela hand box sa oma he box hi engnen nge in an le chalk nen nge ball nen khian in anang o chalk bomb nen hian in angani ani le helai ball hi tlai ball nen hian in angani o kan thiam hle mai tikhan pian hmang nei chi sang sang te chu kan lo sheta a shiat reng po kan tum don ya ti chuanin home assignment atan milem hi in hmu anga milem hin hmu tiru o hei hi rongin moi takin kan chei don ani amaro chu kan du ang rong kha kan hmang theilawa rong man tur bi ka om don ani triangle pian nei kha a hringin kan cheyanga chuan circle pian a bial kha a senin kan cheyanga rectangle pian nei kha a polin kan chei don ani veina tan chuan khati zong kha kan zir thei ani